Hello, invite cho bài vô lệ với đạo point ní tiền gần mặt trăng cài lệ nghe thì đủ sap trong cần sir hậu lệ đón anh đi apik là kinh với na cần sir hậu tu để chú ní tiền pakhat cần việc na cần mặt trăng cài tu apik là kinh ita na trăng cài nghe tu cần sir hậu lệ đón anh đi he video hi C5 anh đi anh vang C5 cái tí cho nín he video project hi nghe tí cho nín C1 na trăng C som na theng video cái lâu xem đó na chú C1 na tang som ngan thleng ka siam tur de chui lo en chuak ani chun sap tong hi a ma ain mai son nge don ani ti chuanin chung te chu i lo en chu thein tura nang ma le nang ma chawna challenge kha in siam thein tur he project hi siam ka di ka YouTube channel hi la subscribe hi lo chen khoi tak lo subscribe tur chen ka som tak si chen ti chuanin kai ma pon ma chop ka nei nge ti chuan tun tha nge hianin he ka YouTube channel hi subscriber atember si nga tal hi nei thleng ka tumani kumina hi chuanin subscriber noi khat nei ka tum ti chuanin chumi chu ka ni theinan min lo tran pui ngai don min lo share sakwe tu ching ka som tak se cheni ti chuanin kai pon video thatak tak abik lakin itan ka lo siam chuak to na ni ti chuanin comment na ba te zo du te hi nei chuan comment na ba khongai takin min lo drop saka ti chuan sap tong i hriat du te om ni chuan comment na ba po min zo thai ani to chuan tran na o dong da takin tisu anh tiếng nghe sắp trong gần suyang tí chuan in dong da takin tisu tí chu hết tiếng hiền gần suy thầy ani don't cut corner kan ti thai ni hay hi big like native hokkien can be sap tak hokkien an mang tlang hui thi ni don't cut corner movie vela po im toin ka ring ani om sia chu dong da takin ti su ti na ani an thil ti reng kha dong da taka tilwa thai top chua ti tura mi an fui na te an mangani don't cut corner om sia chu dong da takin ti su ti na ani kong min lo kian lok kong min lo kian lok in khom na te kan lo chuak don ta kan thut na tlara hemi kong lama thu te kha alo mu thu pon mai thani hei thimpa kong lo kian lok khatiang khuna sap tonga kan soi du ni chun he tiang hin kan soi thai ni make away please make away please đi được bằng suy thế này hay chú cái mà đi avoid đó nó sẽ khăn đi xem make away tại hiện make away cần tí top cho nên mi khá hay bị force thu pek anga cần vật tí khá ang đó này chú vang cho nên polite cho cần suy thế nan please cần mang tiền tu này make away please em please make away cái tiếng khăn cần suy thế anh ấy đi cho nên hết ta ý ấy đó nghe phun tour anh tin anh chú đồ ra thế em mò đồ bạc khata thil kan lâu lấy đồ ta ai chi à phun chi để bỏ những chú thì chú anh hết ta hiện hết đồ ra hiện ai đồ nghe em mò hết ta chun pass kan ti ta chú nghe ông chị thì chú anh sarang kan phun đồ nghe ikeng chuộc đồ nghe hết ta ai đồ thì để bỏ suy là kan suy phiệt hình chú đồ ra ai đồ nghe i phun đồ tia kan suy đồ ni chun hết tiếng hiện kan suy thấy anh đi here or to go thì tôi mong here or to go om chia chú hết tại ai đón nghe ý kiến chuộc đón ý khai chuộc đón căn phu nắng tí na anh mấy nè hay chú abi cái kinh em bị anh lâu sắp hậu vlog về lại hiện hệ trong cầm hiện mang tầm em nè here or to go hết tạ nghe om chia chú hết tạ ý ai đón nghe hemi ithil cha hi ithil lei hi kan phun sakang che tina ani mai ni ti chuanin anoi min kir du to su anoi min kir du to su nei mai ro khatiang kan soina khan he tiang hian kan soi thi ni anoi te khan poisa o ni chuanin te kan soyang all sam takin keep the chain ti mai tur ani pakhat chau ni chun chain ti mai tur ni atam ni chun changes ti mai tur mo keep the changes emo keep the chain atlang puin pakhat chaw ni thin ro anoi ang chi kha min kir to su thinan helamai chuanin tun lai thila hemi alai thai thil lai thai poisa kan mana
niam ber poisa number niam ber chu som nga ni thina achang chuan in dora thil an lei te hian in soma chu min kir do su poilo an chi te kha tiang khan a lei tu de khan an soi ve thina ni achang zo zo no chang zo zo dong da takin ti su ani chuan in don't cut corner hey my friend don't cut corner ti mai tur ni ti chuan in kong min lo kian lok ani chuan make a way please emo please make a way kan di thei ni hetai ai don nge phun tur ani chuan here or to go ti chuan in anoi min kir du to su ani chuan keep the chain ti mai tur ani mizo phat lo singa sa phat lo se chen ro practice nga lang dong da takin ti su ni chuan in I say thei em don't cut corner kong mi lo kian lok ani chuan in please make a way emo make a way please ti mai tur ni hetai ai don nge phun tur ani chuan in all sap tu hai chu here or to go so thi nang khanin zo na ni reng chuan in atom he sang tu ro here or to go ti tur ani i chuan in anoi min kir du to su ani chuan in keep the chain ta hian please te kan hmang ani chuan in polite le zo please keep the chain khating khanin kan hmang thei tho ani ole heta hian in pronunciation alam reclaim har le tur chu corner ti tur corner ni labin corner ti tur ani kami UFC title po lo la to thin kami corner min kha ta hian in kan hmang thei ani don't cut corner ma se corner kha kan sei tum ni ro dong da takin ti su ti na ne ti suanin enge lo mang adang hi chu pronunciation har om to lovin ka hria ti chuanin hei hi lo en non thin la ti chuanin lo practice non thin ro chen ka som tak se cheni ole zir sun so mang pangana a ollutuk hei hi chu it is very easy ti chu kan soitamin kan hretawani elo idiom pakhat tong kau che sap tong ma se elo by hat all the mai ting an seng ti chun a ollutuk tia idiom kan soi du ni chuanin it is a piece of cake is a piece of cake it is a piece of cake omjia chu a ol samlu tukti na ani very ti kha man ngai to loi ta chuanin chuanin ka hlim lo emo ka lungai khatianga kan soina khanin idiom hemi hi kan hmang thai ani hi idiom trong kau che sap tonga an man ta mem thin ani abik takin hemi free ma hin an mang tamani I feel blue I feel blue omje chu nge ni chun ka hlim lo emo ka lunga hi ti na ani mai ni I feel blue ti phai hanin kan nui vur chuanin a soi tum nen mil don lo ni chuanin hela hi voi khat ka thlen na emo hela hi ka voi khat thlen na tia mizo tunga soi thin sap tunga kan soi do ni chuanin hetiang hianin kan soi thai ani all something it is my first time chuanin here it is my first time here ti mai tur ani mun pakhata ilo zin ta enkinan tel hi ate tro ilo zin ta ti chuanin ami ichian te nen khan kalta hai chu voi ka thenna khati ngai se gun chuanin it is my first time here ti mai tur ani ti chuan bialnu minzon puite a acting kan soyang sap tongin bialnu minzon puite a ani chuanin acting kan soyang ti chuanin please da can you help me find a girlfriend? Can you help me find a girlfriend?
can you help me find a girlfriend om je chu angiala ngana kan le don ni chuanin bial nu min zon pui thai ngem ti na ani pa se he tiang hianin ai tonga po kalphung te kan nei kha bial nu min zon pui te a kha tinga soina khan can you help me find a girlfriend hi kan hmang thei ni ti chuanin pangana a ollu tu kan chuanin it is a piece of cake ti mai tur ni ka hlim lo ka lungai ni chuanin I feel blue helai hi voi khat ka thenna ani chuanin it is my first time here ti mai tur ani bial nu min zon pui te ani chuan can you help me find a girlfriend ti mai tur ni ta hian bial nu kher lo po kan thian te hena min zon pui tura kan du kha kan soi thei ni entianam phone I phone khai ti bota ti chuanin ka phone lo zon pui te ani chuanin can you help me find my phone ti mai tur ani ting khanin I bong ti bong ni chuanin can you help me find a cow ti mai tur ni bong kha tam ni chuan cows bong pa ni chuan ox atam chuan oxen ting khanin hemi girlfriend hi kan soi tur le kan soi tum le kai mani soi du nge kha hemi girlfriend aya hianin kan mang thai ani ole heta hianin pronunciation hardeu tur chu nge ni chuanin piece cake mo it is a piece of cake sa phau chuanin it is hemi s le a hi an lam ko it's and there is a piece of cake it's a piece of cake and din ka ting ano ka hlim lo I feel blue blue this one in hi here oh here and yet this one in girlfriend titur ani ole mizo phat lo singa sa phati dam la so chin ro a ollu tuk ani chuan tingan sayang ollu tuk it is a piece of cake ka hlim lo oh I feel blue helai hi voi khat ka thlen na ani chuan in tingan yang okay ni chuanin bial nu min zon pui te ani chuanin okay say tell to can you help me find a girlfriend ani chuan ka bai to min zon pui te ani chuanin tingan soyang oh can you help me find my bike key ti mai tur ani voina kan zir hi pakhat na tanga pari na thleng hi nangma du ber favorite one kha comment na khoi takin lo ziak tur chen ka som tak se cheni ti chun he video hi top thang minen chuwa sakawang pon kaloma ilo hlok pui ngei ka bai sai ani ka YouTube channel hi ila subscribe hilon chen khoi takin lo subscribe salan chunin mammo tur ngai she thin ten hina khan mino share sak tur chen ka som tak se cheni next video kan hule donia bye bye